Ni e, hmanah chuan ani leh kei hi pumkhat kan ni ve tawh thin alawm. Thinlung inzawmin rilru kan inṭawm a, hlimna nuih dunpuiin Lungngaihna mittui kan inhruk hul sak thin a nia sin. Khatih lai khan tun hi a awm a nih pawhin kan pahnihin kan hman dun kan beisei ve fo a, mahse tunah erawh mi hrang ta kan ni ve ve tawh si a. Ih maw? Nunhlui te kha hre chhuak ve fo mah ila awmze awm lo nunhlui a ni satliah tawh a, darang tun leh ni pawhin I lo dam thin maw? tih zawhna tak ngial pawh inzawh a rem tawh si lo. A nia lawm. Chung khuanu tuah rem loh zawng chun leh zua pawh kha lo chang dun teh reng ila. Malsawmna khuanun kan tan a ruat ve dawn si lo. Awle, hlim takin leng la, khuanu rorel hi pawm dan lo thiam zel rawh aw. A tawp berah chuan. Kei leh nang hi mi pakhat ang maiin engtikah mah kan khawsa dun thei tawh dawn lo tih hria la, i pawm lai di chang nemah lungchim ten laikhum zal ang che. Duhsakna sang ber i tan a ni e.